ole ngai thatu te chi bai le fe kule tu khachu ni puilai ni in jing ni chuak eng moi tak mai noya chuan count elerika chu a chena hmun lampanin sakor chunga chuangin akal me ka akal konga chuan phul hring nuam tak mai hmun hi thlengin chulai hmuna chuan nula pakhat hi alo dinga chu nula chuan chanpui angai ani ringin I tha em mis ti in a han zota ma che chu nula chuan engtin ma alo chang lawa elarika chuan na inim ni mis nge I tong the lo zo I tong the ni chuan khonga in min lo chang ti atileta a nula chuan nilawe na eng ma ka nei hle nem han en ve ma ti ni chuak samoi iti ve viaw lo mo ati a elarika chuan o moi ti te reng mai alo ti wata ma che ani chuan ni lam reng reng chu a en theilawa chu nula mel tha em mai chuan ami dalak em awang chuan a hoi son thei to reng reng lo zo kani elarika chuan kongi bawem ni mis chuan tunge ming ti in chu nula chu a han zot le ta a nula chu a hanin ngai tu awang wanga elarika hena chuan kaming chu I ma se ka she chuak zo tlat lo mai atita a elarika chuan I hming I shelawa mo ti in makti takin alo zota nula chu a hanin ngai tu le nge nuwa bo chuan a hming chu a she chuak thei talawa elarika hena chuan o ka she chuak thei tlat lo mai ti in lungai mel takin a soita a elarika chuan ani le engtin nge helai hmun hi lo thlen thei ti in a han zot le ta a chunula chuan eng ma hriat ka nei to lawani kalau har chua chuan helai hmuna hian lo dingin ni chuak moi tak mai hi kalau thlir sa reng to ni chumi ti lo chu thildang eng ma hriat ka nei to mia lawani atita a elarika chuan chunula chuan a chan puina amamo nge yin a sheta a chulai hmuna kalsan mai chu a thei talawa chu wangin nula hena chuan mis kajualin ka chena hmuna local ve ta che ka chena hmuna chuan thataka enkol ininge nge yang ti ka tiam che ni chuti chung chuan inule pa emo I chung te zon mu sakdan tur che ka ngai twa don ni a atita a chunula chuan ngilnei hle mai ole iral chuan ka local don ni a alo ti ve ta a chu thu chu han sha chuan elarika chu a hlim em a chu nula mel thatak mai chu alo hmangai ngal der to a chu wangin khodang reng reng a hoi thei to lawa a en ngoi reng maya a mai ro chu magdeu mayin chu nula mit menga tang chuan thil engemoni a ril ru ti buai tak tu ane ni angin alang tlat mai ani chu elarika chuan a hmu mai hau lawa makati deuh hle maya ma se angai chu thalo lem lawa chu nula chuan thil engemoni lo ani arina wang chuan ven himzel po chu atumani ti chuan elarika chuan chu nula mel thatak mai chu a sakura chuan phurve in a chena hmun lampan chuan akal puita a chena in chung an han thlen vele chuan chia hlo ho te hna chuan ami khwal nula chu a thathe ang bera lo enkol tur le lo dong sung turin thu a pe ngalani nula chuan ama chu tunge ani ti le a hming tak nial po a shar lawa wang chuan elarika chuan ke thrini ti in a hming a phua sakta a mel thatak mai nem po chuan chu hming chu a hme via win a nge bokani chu nula elarikan ke trinity a hming a phua sakta po chuan elarikan ke trinity a hming a phua sak chu moye ti in adu zung tak mai alo ni ve hlawa elarikan hena chuan ming moi tak mai a phua saka wang chuan lom thu a shela han en mai chuan limmel tak mai chu apu a ma che a thinlung zung in a hlim lawani ti chu a hria theya thileng mani ve ru a ril ru kap em tu a angin amit menga chuan alang tlat ta reng mai ani chumi wang chuan elarika po chu tlem chuan a ril ru chu a buai dewa
ma che ngai that lo na em ala nei chuang lawa a chau wang ani ka ring thata ka ke en kola angai ni hi ti in angai twa le maya ke thini chu dwa le mangai takin a che na in ro pui tak maya chuan a en kol chhun zom ta zelani ke thini te na alawin ti amange chuan elarika chuan ke thini chung te chu azon sak ta chara ma che mun sang sanga an chen omlal rama te thleng po chuan vakal kwal vel ma che khoya ma chuan ke thini chung te chan chen sha tur chu a omlawa ama ke thini ngei po chu tu ma chuan an lo she lo reng bokani chutiang chu thilum dan ani ta ka wang chuan elarika po chu ariru chu boain ke thini chu alai na zwal tel tela ke thini la chu thil engimoni ariru kaptu le vm mai nei ni om tak mai chuan a om reng mai boka chu chuan elarika riru chu ati boy a ke thini chu a hlim law ani te ringa chu wang chuan a thei to pangai sakle mangai chunjom zel chu atumani amai ro chu ke thini hlimna tura dan chuan a thei top chuama se ke thini mit menga lunga mele thil engamoni ariru ti boy tu omni angalang chu ala re thei chuang lawa chu chuan elarika riru chu ati boyin ke thini hlim theina tura dan chuan thil engamoni ati nge ngain asheta a alo du lo palang ti lau ru viau ma che nupuya ta na som chu atum ta ni ti chuan ke thini kya nga chuan kalin ane na chuan ammangai thule nupuya ta na nei adu thu chu asuita a anpui ni chu adu vele velau a hanju ta ke thini po chuan chu tlangval ngilnei em mai ama tanpui tu chu alo ngai na em thawa chu wangin reipo in ngai tua boy lavin elarika nupuya ta na asom na chu alo pom ve ta ni ammangai em mai nupuya ta na a han nei thei tur chu elarika chu ahlim em maya chu wangin anin nei na tur po chu arau pui thei ang berin abwan saita a anin nei na lo tel tur chuan anlaram chunga mi zong te chu soma anni boka anin nei ni a chuan mi sang tam tak lo pung kho min in nei na chu ro pui takin an lom ta ni elarika chu anlaram chunga chuan anlal berle mi zaum tak mai ni bok ani wang chuan anupui a han ni thei tur chu mi te chuan ke thini chu van nei an ti in an lompui em a amero chu ama ke thini ber chuan hlim mel reng apulawa amit menga chang chuan thil engemoni ariru kap em tu le ti boy tu ane ni nge in alanga chu elarika po chuan alo mu mai le bi khau lawa ariru chu asiom le ta hle maya ke thini ne na chuan du tak kanin ne na wang hi an ihlim velavim ni ti in azota a ke thini chuan hlim bel ron puluin elarika ne na chuan nilo engwangin nge ka hlim lo te lu lang ni ka hlim lu tu ka lum alo ti a ma che amit menga chang chuan asuyang chu animia lavani ti chu asia the ni chutiang chu thilom dan ani wang chuan elarika po chu ariru zongin ahlim thei bik lawa anupui riru chu anei pum hlum launi in asia a mi te chuan anupui chu ngai na in lo lom viau ma che anupui in riru dang dai pu anga asia tla wang chuan ama ber chu ahlim vele thei si lawani elarika chuan kumtinin aram chunga mi pui te tan chuan alal ina pin dan zaw em maya chuan lamna hun ro pui tak mai abwa zai sak thina ke thini ne na ani ne tu ni re lo te a chuan chu hun chu lo thleng le in lalina chuan mi tam tak mai an lo pung khoma lim takin an lama an chinga chuan lam thiam velem lo te po an thiamang ang chuan nuam ti tak le phur em in an lam hluma amai ro chu ke thini ro chu a mel anguin amit meng han en chuan thil engemoni ngai tua ane ni ti chu asia theya midang zong te hlim taka an lam lai te po chuan khovel sanda ya om ang mai hian ama chu a uma
alam ve lova nui hmel abu hek lova chumi wang chuan elari ka bo chu a hlim tak tak the ngai lova anupui amanga em mai ka thin hne na chuan enga tinge ihlim lavem ni enge ni ngai tu a tia azo piang chuan ka thin ni chuan a ko chu lo wanin lim takin anui varvara ka hlima lom du tak ka mangai tak zen buk che ni ti in alo chang zela ma se amit meng hanen chuan khuvil dang daya angle thil engemoni aril ro ti bua em tu ni angin alanglat reng buk chi ni zan khachu elari kachu mutura an pindana avalo chuan abe se lo deu mai thil chu wa mu in anupui ka thini chu ama te chau chuan pindana chuan nuam ti mel tak main alo lama elari kachuan anena chuan du tak enga tinge ke ma hi min lam pui ve du ngai mi alawa nang ma pon ilam thiam em thau chi a han ti a ke thini chuan elari kachu lo enin du tak kalam ngai hlenem chu ise sa reng du lum enga tinge singai lo ang maya tu na min zo thar le ta ka alo ti a elari kachuan o kanupui du tak tu na khan kalau lu lai khan ilo lam ringa lom chu ise to lo ti ne em ni avan mak em ve ka she thiam lo hle mai ati a ke thini chuan makti mel tak mai in engtin mo kalam reng hlenem du tak ise chuan ani amai ro chu enge mo chang hian rimoi mun hla taka changa lo ri mai ke ma min kau ni om tak mai hi ka she thin ani ati a anupui hmel chu ngun taka han en lepo chuan do choi hmel po apu bok chi lawa elari ka chuan makati in angai na ashelo tak zetani hunte alo kal ve zela ke thini le elari ka chu kum khatlai mai anlo in nei ve don tareng maya anin nei chama alo thlen don chuan elari ka chuan anupui du tak ke thini chu surprise adu a chu wangin aton na phul moi em mai omna khan anin nei cham alo thlen mani tlaya chuan ama te chau chuan avakala kathil bek tur hi amu huna chuan ke thini chu hlim ve via wing ka ringani ati a chuti la chuan rimoi moi em mai alashan ngai reng lo mun hla deu taka changa lo ri chuak riai mai chu asita a chu rimoi chuan ama chu hi be ma bang chuan enge ni sha tum chuan rimoi lo chuan lampan chuan akal le tani rimoi lo chuan a hmun avathlen chuan a sakor chunga tang chuan a chukla a nimbuk chu a han ke ong ta a chuda chuan le magdeu mayin phul sing moi em mai chunga chuan ferry ho hi an lo lama elari ka chuan athil mo chu makati em a ferry ho an ni chu thun thuwa chau anom thini moni kalauti sin mole ati a han en chian le zual nuwa chuan amak ti na ti zual turin chung ferry ho kara chuan anupui amanga em mai ke thini chu alo lam ve reng maya korfual sen no moi em mai hi alo ha a chu korfual la chu ain mi em mai le ngala elari ka chuan makati em awang chuan ke thini ini tak tak in le ati mola ma che anum na chu ain hlat dewa wang chuan ferry ho te chuan elari kan aina ni ti le achung mol ani ti po chu an reng lawa elari ka chuan han en chian le zwala tumlai tak chuan van dwai thak tak mai in asakor chu ring takin alo shama ake te chu akheng wak maya chu wang chuan elari ka chuan ferry ho te chuan an omani ti an lo shiata an tlan bo dai a hlawa wang chuan asakor chu ngoi turin a han khapa ma che angoi the chuang lawa ala tlan che chu ile ta ngala elari ka chuan rang takin a zui ngal wata hun enge mo chen a nuwa chuan mun pakhada chuan asakor chu aman be the ta sha mani ferry ho te chu en chian le nge ya du wang chuan elari ka chu asakor chunga chuangin man mo takin ferry te hmuna lama chuan an tlan kir le ngala ma che an wathlen le chuan a hlau ange in ferry chu chulai hmuna chuan tu ma an lo to lawa elari ka chu a hlau thong ril ru em a
ani pui chu ina chuan alo lawang ti alawa manmo takin in lampan chuan ain khal hong le ta ngala ina thlen ve le chuan apindana tlan lu ngalin an khuma anupui ke chini tui taka alo mu hil a han mo chuan a tho aveng ta huai ani elarika chuan anupui chu khuma chuan tui takin amu hil ani ti chu mureng ma che dudak khoyange kala a han ti ringota ke chini chu lo harin ami chu aron nwai de nok noka dudak engthil nge mai soile khuma kamu ni hi i chau me hle mai nangpo mutha cholve mamoni atlai tu local ro lo mu ve ro alo ti a elarika chuan makati zwal tel tela ma che khuma mut a han tum lai chuan an khumbula thuthenga chuan ke thini feri dang haute nen an lam la ya akol fual sen nau hak nge mai kha amuta a chuta chuan athil mu kha amit vai wanga a mu zwal mai anilawa angai tuana wak vel satlia po anilawa ni ti a she thiam bokani enge mothil zia hi ni tali ka she thiam lo hle mai enga tinge kan pui du ta ke chini hian kan ne na do ta soile feri hausinga kha chuan hlim takin alama amit meng te po kha amoin engma ngai twale ve ane lawani ti a shat ema ka kianga la in a mela nguin amit menga la khovel dang da ya ang main alang bok chi ka she thiam lo tak zetani hemi chungchanga hiya min pui thei tu tur mi pakhat chau ka sia magda e ka pandon ani ti in angai tua ta a megdai chu aring ema khovela thilen kim hi a shevek anga ya chu wangin chu abuai na chungchanga po chuan magdai chuan alo champui the nge abe se ya a chen na lampan chuan sakor chunga chuan chuangin ain khal chuak le ta ni darkar ni zet mai kalkonga athang nuwa chuan ram nuai pi ril tak maya magdai chena mun interete mai chu awatheng ta a in chunga hanlu vele chuan magdai chuan ama chu makti takalo enin elarik engthilin nge helai mona hian ron shwai thleng ta che ti in alo zot ngala elarika chuan megda kan pui chungchang ania I chan pui na kamamoni tia suin ke thini chungchanga ajil ru ti boi tu chong te chu asoi chuak ta feka ke thini mit meng danglam tak mai ajil ru ti boi em thin tu bo chu asoi tel boka amit chuan min mel thin tak na a ma se ani na taka chuan ke ma ajil ru pengai reng lawa thil dang dai angai tuani ti ka she the ni engtin nge ka ti ta kang khongai takin min han pui sham ti in meknai ne na chuan asoi ta a mekdai chuan apui ka van ti ta ke engma ti thei inei lawani inbui chu feri housing ami ani lom I ton chan na mun phula pho khan thil enge mo wangin a thian te laka changin akal sang pala kong abauta a chu nang khan ilang muta ni ma che ni pui alo thlena piangin a thian te chuan jemoi mangin ama chu an lo kawa an ne na chuan akal le ta thin ani tunari chuan feri dang haute jinga chuan vakal thin ma che I ne na alo le thina ma che engtik ne mo chuan I ne na alo le ngai to reng lo na tur hun alo la thleng do na ni ti in elarika chu ashil ta a elarika chuan engtin mo nilau chu tiang khil chu thleng lo sham ro se atel lo chuan engtin nge ka thei ta kang ke thini hi kanupui kata ani a chu wangina kalbo karem tilawani thil enge motal min hanti saksham ti kumkhua a feri puite a thengil mak thedan tur konga umem nimna damdoi emo magic damdoi tui ani emo thil engpo ni mai khongai takin ngai twa saksham ti ati tamul mul maya megdai chuan apoi ka ti hle mai ahun kal tu jong a thengil mak na tur khopa damdoi chak engma ka shebik lawani nangin ikianga reng tu le in puin reng tu rin du em mala ami tele alo chor chwana tak ni na aning lai china chu ti top the ani ngai don lawani amai ro chu thil pakhat enge modi the chu kan nei mai the atita a elarika chuan chu engthil nge ni
khungai in min han shil vat vat ti eng anga har sa po ni se kati ngal vek don ani alo ti le ngal thuai ya mek dai chuan i hmangai na hi soisel bo du thu sam ani chawin inupui chu i hne na kumkhua in aum reng theyang atita a elarika chuan ke thini ka hmangai na hi soisel bo chu ni mai lavem ni eng thil nge ka ti ang khungai in min han shil ti alo ti le ngal vata mek dai chuan lunga chu elarik a hun alo thlen huna chuan fiana chu i hma chhonanga i bal tang thei ni chuan inupui du dak chu kumkhua in kianga a cheng reng do na lum tuna chuan ho do phot ro atita a ti chuan elarika chu a chena mun lampan chuan sakor chunga chuangin atlan hong le ta ni chumin nuwa chuan elarika chu a hma zong ai po in anupui ka thini chunga chuan a hui homin a fel zual sawa anupui chuan a kalbo san mayang thi chu a hlau ema ke thini la chu a feri puite kia nga lam tur chuan zantinin lalina tang chuan akal chuak zia thina chu wangin elarika ru chu a ha dam thelawa zana po amu hil ngam ngai lawa anupui chu alo kir to lawang ti a hlau awang chuan alo veng reng ringot mai ni zangkha chu anupui ke thini akal chua le vele chuan elarika chuan atok to zozai ta e ka zui ve do na ni kanupui ka thini ne na hian ka hmangai tak zeta ka hmangai na hi soisel bo le du chu chamani ti hi ka hmu tir do na ni ati a sakor chunga chuan chuangin ke thini chu arukin azui ve ta ni anupui ke thini le a feri puite anlam lai chu awa hmutange ya ke thini bana chuan awakaya du ta ke ma kani e i pasal elarika kani e khungai takin casualin local ro in lamai ho to ang atita a chutia elarikan han hu vele chuan feri dang haute chuan an hlawa an tlan cheta hluma ke thini chuan ama chu lo hak tu le lo tampui turin a thian te chu a aulum luma ma chi ama pui turin a thian te chu an local lawa elarikala chuan a thla du mia lo boka ke thini chuan min thla ro khungai takin min kaltir sham ro ti in alonge na elarika chuan du tak i pasal kani hi min shilavem ni tite casualin local la kaninai hong to ang ati a elarika chu ama aya chakzo da yawang chuan an ne don lawani ti ka thene chuan asia a chu wang chuan aril ru ne dan tur chu angai tua ta a du tak min lam zo tir lo photla ti chuan kan lam zo huna irwalin ina chuan kalau hong do na lom atita a ma se elarika chuan athu se chu alo ring lawa nilo ka thla don mi alo che ni do ti se lom alo ti ve tlata ke thini chuan min han en ta che kamita po mi tui atling piao hi feri ten tra dan po an she hlenim ma se i hmangai na in ke chu min tra thir ta ni hi a han ti le ta a elarika chuan ala thla du chuang lawa ke thin khungai takin min kal san lo sham ro katai ni lom alo ti lom loma ma se ke thin ni ril ro chu ala ne the chuang lawa ke thin ni chuan feri pakhat ne na chuan unaw nu i chakna khamin han pete ati a feri puite chuan chak takin omro unaw nu chak takin omang che ti in an lo soi ruala chutia an soi zo vele chuan ke thini kutle ke velte chu thingkunga lo changin atak sapum pui mai chu thingkunga chuan aron chang zo ta veka ma se chu tiang ani to nuwa po chuan elarika chuan ala thla du chuang lawa nget takin ala chel tla renga chu thel chuan omzia ane chuang lawa ni ti han chia chuan ke thini chu feria chuan aron chang le ta a feri puite chuan unaw nu ram sahla tak maya chang ro le ti in an lo soi rual le ta chutia an soi zo vele chuan ke thini chu thil hla tak maya lo chang le in elarika kuta te chuan na takin a ham thi sakta chuta po chuan elarika chuan a thla du le ta chuang lawa chu thil po chuan omzia ane le chuang lawa ni ti asia chuan ke thini chu feria chuan aron chang le
a feri buite chuan unang nu tuyangin omro le tuyangin luangang che an ron ti le ta a ti chuan ke thine chu tuifon anga ron chang le in elarika kuta chuan a om ta a chuta po chuan elarika chuan a thla du lawa abu ang ti hlau em in uluk takin alo hum tlata feri ho chuan unang nu mei ala changro le ti in an ron sei ruwa le a chu vele chuan ke thine chu mei ala aron chang ta a elarika kuta chuan a uma elarika chuan sa ati em a ma che anupui ke thine chu a mangai em awang le chana hlo em awang chuan a kutte chu kang na em ma che a thla du le ta chuang lawa chuta chuan ke thine chu ani na pa nga ya ron chang le le in elarika ne na chuan dudak izak ema chu wangin ka kal san thei ta lo che ni atita a chutia ke thinin a soi vele chuan a feri puite ho zong chu chulai hmuna tang chuan an kal bo ta hlomani elarika chu a hlim ta em maya dutak ka hmangai na che hi soi chel bo le atak nge ani reng ani I thaim tuna khan I thian ten an kal bo sam vek chi che a engtin ngei tin azota a ke thine chuan engtin ma a chang lawa angoi ta renga alungai mel em mai boka chu chuan elarika thinlung chu adina in a hlimna zong te chu chokle chilin alo bong ngala duta ke thin ka kianga I hian I hlim lovin imi de kha I thengil thengai mi alo tin emni ti in azota a ke thine chuan kalungai chuang lawanga amai ro chu kami te kianga ka omlawani chuan thil engemoni chanli kimlo nei thlat anga inshian na kani reng don ani atita a elarika chuan ani le dutak imi te kianga chuan kumkhua ta na ikir hlen le ani chuan ke ma hi min la she ve reng angem ti in azot le ta a ke thini chuan nilave mishing te khovela mi thil hi chu engma ka shereng don lawa ka hlim em don ani ti in alo changa elarika chuan dutak kamhangai em che wangin ilungai mian mu hi shi kati tak zetani chuwang chuan I hlimna turani don pho chuan min kalsan la imi te kianga chuan kumkhua tan kirliang che ke chu engtin po lo mai la nang mai hlim chuan chu atokani atita a chutia suizo rual chuan ke thini avon na chu athla zui ta ngal bokani amai ro chu chutiang chuan soima se ke thini telawa chulai phul hun ruang ngot mai chu mu a she em awang chuan chak takin asakor lama chuan atlana asakor chunga chuan chuangin a chak the ang berin a chen na mun lampan chuan ain khal ho zui ta ngalani a chen na wa thlen chuan ko zola chuan abe se lo em mai thil chu awa muta a ke thini ama lo muak ni tak maya alo ding reng mai chu awa muta a alom em a alama chuan tlan phe ngalin dutak enge thilom chia hi kapan che thiam lo ve ati a ke thini chuan dutak min chung em ni khuilai hmana nge kala imo amak lu tukasin phul hring nuam tak maya ke ma chawing kalo uma kabo ni in ka shia ma se min lo jong buai lu tukang thi ka hlawa in lama kalo le ta ni atita a elarika chuan dutak thil dang chu apui mo love helai hmunai hi ka tan chuan atok rengani kawan lom takem ka hmangai lu tuk che atita mulmula ke thini po chuan ke po in ka hmangai che lom ti ina alo soi ve boka elarika chuan ke thini mi ta chuan a han ena tuna chuan amma angkha lo ni to mi alawa ke thini chu thil ve nei angle rilru ti boy tu nei ang pu in alang to lawa amit menga chuan ama elarika amhangai na chau chu alo lang chuak to ni ti chuan elarika le ke thini chu nu pa hlim tak ni in andam chung jong chuan hlim tak le in hmangai takin an cheng dun ta jelani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilongai thlang u sam number sumsari pakhat na changa na chang hian
olal pa pathian nang chu ka be se chu ini chi a kanu pante ta ka rina chu ini kanu puma chang rengin nang ma ka yin ka chin kanu rila ta mila chuak tu ini a nang ma ani ka fakfo don cheni mitam tak ngayin thilmak tak ang kani a nima sila nang chu ka in hum him nak nget takini kaka hi nang ma fakna in akhatanga nilengin nang ma choi moina in akhatang